Pasal tha thawnthu Dampui Ngawhuai Bungkuana Darmang Khawlal Satphunga chuan a pasal tha te leh a khawthlangval thahnem tawk tak mai chu Hlawhchhamin pilbo hmak mah se, ka thil tih hi thil thiang lo a ni tih lam ai mah chuan Lal fanu thisen hmanga inthawi chu a la tum fan tho mai. Lusei khaw pakhat tal run leh a duh tlat mai a, tichuan buhchhun khawte takte chu a run ta a. Mahse hemi tum pawh hian A hlawhtling leh ta chuang lo va, Satphunga chu thinrim hle mai. Ni rei fe nghah hnuah pawh chuan a pasal tha te emaw zualko fahran pawh a khuaah hian tumah an let tawh lo tih a hriat phei chuan a thin ur zual sauh a. Khawhrana unaute lah chuan puih an tum tawh der si lo. A thil tih nun rawn thlak tak chuan ama nun ngei pawh hi Eng ang takin nge tih chhiat dawn tih chu khaw mipuite chuan an hmu chiang tawhin an hlau ru ngawih ngawih tawh a ni. Lusun leh hmeithai an tam tawhin chung mite lah chuan ngawi rengin an thinur chu an kalkhawm ṭun tawh mai si. An lal hi runtu awm se an ti ru ngawih ngawih tawh mai a ni. Hetih lai hian ral lian te ho pawh Buhchhun khua khawram ni mai tawh tura ngaih chu an thleng tep tawh a. Chalthanga bo chhung pawh ni tam a liam tawh si a, tunah chuan Chalthanga pawh la bai deuh suih suih mah se mi tuar chhel tak a nih ve miau mai si avangin a hmel chu la naupang ve viau mah se mi rothap pui pui kiangah a hun a hmang hnem thawkhat tawh bawk a, a ngaihtuahna te chu a hriam hrek hrawk tawh hle a ni. Ni tlak dawn sur surah chuan buh chhun khaw lungdawh chu an thleng ve ta hlawl mai. Lungdawha an han thut chawlh lai chuan mipa naupang pahnih sava veh haw lam chu an hmu ta hlawl mai a. Chung mipa naupang pahnih te chuan hlauh hmel ang reng tak hian an lo melh hra hra mai a. Chalthanga chuan, Naute u, lo hnai teh u tia lo biak takah chuan U Chalthanga tih leh an tlan phei chu an rual ta a. Chalthanga chuan eng emaw zawtin an bulah chuan a han thut tir a, naupang pahnih pawh chuan fel tak chuan a lo chhang ve zel a. Naupang lian zawk chuan, U Chalthang, zan lamah khaw hi rawn lut rawh u, kan lal fanu lo let hun hi khawchak pawi hovin an chang reng a, sawm bawr vel hi chu khuaah hian an awm reng a ni, a han tih chuan khaw chhungah an riak em tiin Chalthanga chuan a lo zawt thuai a. Naupangte chuan, Ai riak lo, daiah an riak thin a, mikhual an awm leh awm loh an thli thlai reng a ni, a han ti leh chuan Lal fanu chu an la man lo tih an hre thei ta a. Chuti nih chuan khawiah nge kal bo tak ang? Chalthanga rilru chu buai ta kher mai. Chutah naupang hnenah chuan a hawn thu chu a chhungte hrilh tur leh chaw mi paruk tana lo chhum turin a han chah ta a. Chulai hmunah chuan khua chu an nghak thim ta rih a. Zanriah ei reh hun lai tak chuan khua chu hel hretin Chalthanga te kawmthlang zawnah chhuakin inchhungah chuan an pen lut ta tham tham a. Chalthanga chhungte chuan thawm an nei ngam si lo, thi tawh riaka an ngaih an fapa lo let leh chu an lawm tehlul nen a ruk tak meuh meuh a, khua lut an nih vang chuan zawlbuk pawh kai lo. Vinchaw te han bar sawk sawk a, chaw pangai an ei lohna pawh a rei ta vang vang hle mai. Ei tawk an hre lo tlang hle a, an chaw ei kham chu an zi uan uan reng mai. Zanriah an ei kham chuan Chalthanga chuan a pa chu a chanchin kim chang tak a han hrilh hnu chuan Chalthanga chuan a pa chu lal inah chuan a tir ta a. Zanin la la hian pawi ho chu phum bo vek an tum thu te len lam chuan a han hrilh ta a. Chalthanga pa pawh chu lal in panin a chhuak zui ta a. Reilo te ah chuan Chalthanga pa chu lo let leh in a fapa hnenah chuan lalin an vaia hmuh duh thu a lo hrilh chuan hmanhmawh fimkhur tak chung chuan lalin chu an pan ta sawk sawk a. Lal chuan Chalthanga te ho chu chik zet hian a lo melh vang vang a, chutah muang changa a vaibel pak khuk hlat hlat pah chuan Khaile tlangval te u. Ka fanu bo zawn tumin inchhuak dawn a ni a, helai khawchhak tlang dawng lusei khua reng reng hi hahdam leh engthawl takin hun kan hmang ngai ta meuh lo va. Pawi hnam zawng zawng hi an chimawm vek lo va, Darmang khaw lal Satphunga hi Lalnun rawng leh thisen tui hal a ni a, chuvangin nangnin rawn in tum takah chuan an khawmhei thai leh lusun chhungte khian an lo pui duh ngei ang che u. Mahse fimkhur in ngai dawn hle a ni. Enge tihsak thei che u ka neih? A han ti zui sap a, Satina chuan Heng lai Lusei khua khawi ber emaw hi dawithiam huai te nena inzawm an awm ngei ka ring tlat mai. An sawi thawm i hre mial lo maw? tiin a han zawt phawng mai a. Lal chu a han ngawi vang vang a, Pawi ho hian chutiang dawithiam chu an kawl fur thuin a lo chhang a. Pawi khua a luh apiangah zawt zel mai tur chuan a hrilh ta a. Lal in an chhuahsan hnu chuan mutna siamin an mu ta sang sang hlawm a, an chau tlang aniang an mutui hlawm kher mai. Zanlai ar a khuang tan tih chuan tho sang sangin pawi ho rian awmna khawdai lam chu thawm dim leh zei fahran chuan an pan ta theuh theuh mai le. Khawdai an han melh kualin meirim te chu an hnar fing zet chuan an han hip vang vang a. Mei eng lo chhuahna zawng zawng chuan an hawi kual ruai mai bawk a, chutah an dinkhawmna mual ding lam chuan hnuai lei tawlh ni awm tak mai zawl rem ang reng tak a buk chu an zuk hmu thei ta a. Thawm nei map lova an veh hriau hriau lai chuan pen 20 velin an la thleng awm lo ve. Pakhat chu zun zung tura tho ni awm tak hian phauh phak deuh tak hian buk atang chuan a ham chhuak bui bui a. A hawl kawi rual bawk a, chutah ngaihṭha awm fahran chuan zung kawh ta tur tur mai. Buk lam a hawi a, a pen leh tur chiah chu thalfang chak zeta thlawk fuat chuan a hrawk a thil tlang ta hrawih mai. A thaw ri hrawih chung chuan vawn tur zawng ni awm tak chuan a han phar duh duh a. Chutah le a tlu zawi ta hnawk a, pen thum velin an hnaih hman tawk tih ah chuan pakhat chu buk atanga chhuak lehin hawi kual lem lo chuan a han zung te te a, buk lam pana hawi leh chiah chuan buk tuala an thianpa lo let reng chu mu thutin au chhuah a han tum a, a hrawk atang chuan thisen a chik chhuak ta puat puat mai. A hrawk thil tlangtu chu phawi tum ni awm tak chuan a han dap thut a, a hrawk dawm chung chuan a tusawp ta nulh mai le. Chutah le thawm chu ngaithla leh detin thawm dang a awm tak lovah chuan buk chhungah chuan lutin silai leh kawl hnam te chu la fai vekin sat lian a, hang hnung leh ralina chu bukah chuan lutin Rothanga leh Chalthanga chuan pawnah a chhuak apiang lo thal tawp tawp turin an lo chang ve thung a. Lubu ri no chhawk chhawk ri te, lu ruh keh thawm leh ruh tliak ri te chu ramhnuaiah zawng a ring ngang mai le. Chutih lai chuan pahnih chu tlan chhuah tumin buk kawngka chuan an dak chhuak uk tawh a, pil leh thutin patling na tuar rum thawm leh thaw hreih hreih thawmin a zui nghal bawk a. An mitthah te ruang chu chik zet chuan a han kuai let thuak thuak a, dam khawchhuak tur awm an hmuh tak lovah chuan khawchhung lam chu an pan leh ta a. Khuan hnihna ara khuang al al lai chuan Chalthang te in chu an thleng leh ta a, vei zui lo tih hriat zet chuan an mu hna ta suk suk hlawm a. Zingkhua a lo var chuan Chalthang pa chuan Chalthanga te ho chu engtia awm zui zel nge an tum tih a han zawh chuan Zamvela chuan Chalthanga chu inah lo awm hahdam rih tura a han tih chuan Chalthanga chuan inah lo awm mai mai chu a tum bik aw zawng lo mai. A han nawr ngel pawh chuan tih ngaihna awm ta hek lo le. Satliana chuan umm eng pawh ni se i thu thu ni e tih pah chuan Chalthang pa lam chu a han hawi a. Ka pu, Lal hnenah chuan kan hma bak hi a ko em mai a, zan lama kan hnu pawh kan ching fel hman dawn lo va, thupha min lo chawi sak mai ula, keini chu kan chhuah mai a ngai dawn ni a han ti chhar chhar a. Chalthanga pa chuan ni e. Kal ta ula, tluang takin in hma bak te chu han hlen mawlh teh ang che u, a tih hnu chuan chawte bar sawk sawkin khawchhak lam pan turin an chhuak leh ta hnak hnak a. Tlang kawng zelah kalin ram chhuak i lo pumpelh hram tumin kawng pangai chu an pen san zel a. Sat phunga mite ni lo, Lusei fate laka an hriam lek chu an tum lo hle a ni. Hetih mek lai hian Tiaului ramri kama Lusei khaw pakhat Thingsai khua Inzanufa inchhal Lalurh Thanga khua chuan Chutia Satphunga pasal tha leh a khaw pasal tha leh tlangval rual chinchhiat loa an bo pil ta hmiah mai chu lungawi har a ti hle mai a. Heng chhip zial pasal tha te hi chinhriat lova an bo pil fo na hmun hi dampui ngaw chhunga a nih tak zel avang hian chung pasal tha khawchhak pawih lal Satphunga mitirte dai chin hian lal Satphunga'n a tir anga khawkhat lal fanu hmel tha inthawi nana man tura thupek chu hlawhtlin tir tum viau mahse dampui ngaw an pel thei tlat lo mai chuan Khawchhak tlang dung tlawn mai chuan pasal tha bo pil dan chuan mi mak ti leh sawi a hlawh hle mai. Khawthlang lam hrut tur chuan dampui ngaw chu kal tlang a ngai miau mai si a. Chutih rual erawh chuan Lusei hnam te tan chuan chu ngaw ṭihbai awm zet tan chuan hlauhawm a ni ve hauh lo. Lusei thenkhat khawchhak pawih lal thurualpuitute chan erawh hi chu a awm lo hle thung a ni. Thingsai khaw lalpa Lallura chuan a pasal tha te khawmin khawn bawl upa te nena rorelin an tlangval te bopil dan leh chu ngaw chu fiah ngei turin ro an rel ta rup mai le. Thingsai khua te hian anmahni bei turin dampui ngahuai mi rothap panga in an khua chu an luhchilh ngei dawn tih zawng hre ngat se zawng an phili buai tih ang chu dampui mihrang te chuan Buhchhun khawramri chu chawhnu tlang her hretah chuan an thleng ta a, kawrte kamah insil thlan daiin an han thu hahchawl vang vang a. Chutih lai chuan rimthang huam mai chuan pasal tha te hnar chu a verh ta zar mai. Chu veleh hau hnuna chu lungpui chungah chuan a han ding vang vang a, E khai, thiana ral kan ni lo ve, ramhnuai pasal tha te kan ni e. Min kiansan hram teh khai a han ti lang lang a. Sapui pawh chuan chu tawngkam chu hrethiam ve ni ngei ang. Thawm leh rim pawh chu a reh zui ta ve mai a. Muang changa tho sang sangin kal zai an rel leh ta a. Thui tak lui dung chu zawh chho zelin thui fe lui dung an zawh hnu chuan tlang kawng zawh turin an peng ta dial a. Pen sawmnga zet an kal hman tawh. Chu lai chuan mang ang au thawm an hre ta. Chutih rual chuan sapuiin hrosa thawm ni awm tak lei nghawr dur dur khawpa rum chhur chhur chu hre nghal satin sat lian leh hau hnuna chu an dawk nghal sawk a. Midang pawh chuan um zui nghalin sat liana ten thawm lo chhuahna zawn an va thlen chuan thlabar tih hriat zeta nu pakhat leh a fapa ni awm tak inphur bawr lak chunga sapui hmaah Lo ding khur hlawk hlawk chu an hmu zui ta a, chu naupang bek thla chu thisen hian a lo bual khat vek tawh a, a lu mai ni lo, a awm zawn thla te chu sapui hamna ni awm tak chuan a rin thla ruak mai bawk a, chu naupang chuan theih tawpin a lo bih let ve a ni tih chu hai rual a ni lo, a nu hmaah chuan a lo ding ve hram hram a ni tih pawh hai chi a ni hek lo. Chutah le. Sat lian leh hau hnuna chu dawk zawkin chu sapui lian leh hrawl zet mai chu hmachhawnin zam vela te pathum chuan chu naupang ti ila naupang fel ve tawh tak mai zawlbuk la kai rual chiah si lo chu huaisen ang reng tak leh a nu chu humhim hmunhim lama hnuksawnin chu rawlthar naupang huaisen tak hliam chu Ramhnuaiah damdawi an hmuh theih ang ang chu hnawihsakin an tui neih ang ang chuan a han silfai sak bawk a. A khat tawk chuan chu naupang lah chuan ka na lo ve a ti tham leh tiak thin a, naupang chhel tak a ni tih chu hai rual a ni lo. Chutih lai chuan an thlangah chuan sapui inhrosa thawm chu a na hum hum hle mai. Chutih rual chuan keipui pathumte chu tlawm tum lo zet chuan an inhmachhawn ran mai a, vawi leh khata awp hniam thutin hau hnun leh sapui huai sar zet mai chu an zuang rual thawt a. Chutih lai chuan Satliana chu chu sapui hnuai lama tleng luh pah chuan chu sapui dul zawn a thlen chuan Sapui dul nem laiah chuan a han ṭham ṭawk a, chutih lai tak chuan Hauhnuna pawhin sapui sir hreta zawn pah chuan a luah a han chhip thlak ngheng mai a, chu sapui dul ther hnu leh luhai sawp nul mai chu pan hnai lehin a hrawkah chuan Hauhnuna chuan a hap ta zat mai le. Thing zui nghal nawk nawkin 21 zawng an inkhan lo deuh chu ni e. Mahse Hauhnuna chuan hliam te nau a nei ve tho mai. A awm vei lamah chuan thuk vak lo hian kha sapui khan a lo ham thawi ve niin thi erawh chu thi duh ve tho mai. Nuih sak pah chuan e khai, min lo hliam ve hman thuak a nih hi, mahse na lo ve tih pah chuan a thiante ho lo nghahna lamah chuan an chho dun leh ta hnak hnak a. A thiante awmna han thlen chuan chu naupang nu chuan hau hnuna hliam chu lo hmu fatin keimahni vangin hliamin tawrh phah ta a nih kha. Lo kal chhuk lo tawp ila buaina kan thlen lo mai tur inthlahrung zet chuan a lo ti a, Zamvela chuan a hliam nat loh kha tih pah chuan thingtuai chu a han sat a, chu naupang te chuan ka pu zawn ka ngai lo ania tiang hawl tur kha min sah la ka kal thei mai ang a han tih chuan an thlir thap a, naupang nu chuan Khua let leh chi ka ni tawh lovang a han ti leh chu chu nu lam chuan hawi thapin ka pi inchungah eng thil nge thleng tiin Zamvela chuan lo zawt vatin Meithai rei thei tak kan ni a, thingsai khua cheng kan ni, kan pa hian hun rei tawh tak khan min boral san tawh a, pasal tha a ni nghe nghe, a thih chan tak hi kan hre chiang lova vawiin thleng hian thu chiang kan hre tawh lo a ni. Ka fa lai, ka fanu nei chhun hi nula hmel tha tak a ni ve a, mahse kan re theih em avangin rual pawh kan fate hian an pawl tam lo hle a ni. Nikhat chu thingphura ka fanu chhuak chu vawiin thleng hian a lo la haw lo va, lal hnenah chuan kan thlen ve ngei a, mahse ngaihsak kan hlawh lo va, ka fanu chin pawh kan hre zui ta lo reng reng a ni. Tichuan ka fanu u ber chuan chutia. A fanu neih chhun chin hriat lova bo ngawt mai chu ngaithiam lovin zawng turin khawchhak lam a pan ta a, chu pawh chu a lo let leh ta lo. A mittui sur zung zung chung chuan a han ti a. Ralliana chu lo inhum ruhin, Lungngai reng reng chu ka pi, i tuarna hi a thlawn hauh lovang a tih lai chuan chu nu bawk chuan zan khat chu ka fapa sawi ve haw tlai deuh chuan Kan lal khawnbawl upamin fapa thusawi a hre rut ta a, tichuan ngaithla chiangin an thusawi zawng zawng chu a hre fai ta vek a. Chu thu a hriat chu keini nufa chu khawchhak pawih lal inthawi nana pek min tum thu a ni. Tichuan chumi zan lah lah chuan khua chu kan chhuahsan ta a ni. A han tih zawm leh chuan ka pi inthi hauh lovang, lungngai reng reng suh. Ralina chuan aw dam ang reng tak, hlauhawm ru tak a lo chuan a lo ti thuai a. Chu nu chuan anmahni puitute chuan an han enkawl a, thlamuan thlak an ti hle a. An thlahthlam dawn hauh lo tih chu an mitmeng en mai pawh chuan a chhiar thei a ni. Tichuan khua an luh hmasak berah emaw puk remchang leh tha deuhah chu mite nufa chu thu hruk rih mai chu an rel ta a. Chutih lai chuan Thingsai khaw lalpa chu A thinrim hle mai a, khaw mipuite hnen a puan zar ngam loh thuruk leh a thil tum ruk nun rawng thlak zet chu a tlawlh ta si a. Sat phung ami leh sate lo kal se engtin nge a chhan tak ang? Ti hian a ngaihtuahin a khawnbawl upa min fapa lal laka tlak tum loh hlauva engkim lal lung ti awi tum a phi cheng reng. Chhawnthanga chu kovin Pi Rampari te nufa chu zawng tur leh he an thuruk hi a put chhuak tur a ni lova, an hmuhna hmun hmunah hnungkhira thuk ru mai tur chuan thu a pe ta a. A tukah chuan ram chhuak tur anga insawiin Chawngthanga leh a thiante pali chu ram lam panin an in ak chhuak ta a. Dampui ngaw mihrangte pawhin hliam an kawl a ni tih hre rengin muangchang chuan an kal bek bek zel a. Chu lal an kalna mual chung zawl an thlen chuan khua chu a tlai tawh hle mai a, chutih lai chuan an naupang hliam tuar lah chu a hliam chuan rawn turin a khua sik tan ta tlat mai. Riahna tur an melh vat angai tih hriain Rothanga leh Chalthanga leh a ral lian te pathum chuan puk an zawng ta ngawt mai a. A ral liana te pathum chu chhim lam herin an awmna mual let liam chu an han thlir thla a. Chu tlang zawl an dinna atanga han thlir thlak a, lung ko pir deuh chu an hmu ta. Chu lam chu pan thla vatin lung ko pir deuh an hmuhna zawn an thlen chuan chu ruam chu biruk nan chuan a theng thu nuamin a remchang dawn hle hian an hre ta a. Puk chu thuk lutuk lo mah se a awm theih nawk nawk ringin an thian te lo nghahna lamah chuan an chhuk ta leh ta a. Chu puk chu. A pang vel leh a chhuat lung pher vela patek lo awm deuh diai avang chuan tuman chu puk chu an la hmang lo tih an hmuhin an hrethiam mai a. A han tifai zung sung a, a vel te chu tihfai pah chuan mi sawm vel tan pawh a tawm theih ve tho dawn hi. A vel te chu tihfai pah chuan mi sawm vel tan pawh a tawm theih ve tho dawn tih chu puk var dan atang chuan a rin theih a ni. Puk chhungah chuan meite chhem lumin chu puk chu an han ur hul teh teh a, puk kil lam chu lo hul phak mai a, lung hlir a nih vang chuan a ngaihthat thlak ang reng hle a. A chhung chu ruahin a theh avanga a hnawm deuh tih loh chu hnim te a to ve a, puk tual zawl chu pen hnih khat bak a nih loh bakah mawngkawng lian zet hi puk kawt sir lam deuha a din luah vang chuan chu puk pawh chu ko chung lam atang chuan a hmuh theih hauh loh mai. Puk an then fai hnu chuan tui an zawng let ta a. Mahse rei zawn a ngai lo, puk puiah mai kawrteah chuan tui englai mah ka ngai lo tih hriat tak chu a lo tling pam mai a. Naute satin chu chuan an dawh a, puk kawtah chuan an dir tir ta kar kar a. An buai zual a reh meuh chuan khua chu thim tawh hle a ni. An puk chhar hi tlak lam a nih vangin chip chiar taka an dap a nih loh chuan awlsam tak chuan An hmu dawn hauh lo tih chu puk chung zawl ah chuan chhuah chho piang chuan an hre thei a ni. Tin, chu mite nufa chu vak chhuak tam lo tur chuan an hrilh ngun hle bawk a. Zan an han mu chu Satina chu rawn thu chhuak hlawlin, Hetia puka an ni nufa hnuchhiah ngawt chu rem ka ti ta hauh lo mai. A ro thang emaw, chal thang emaw in an awmpui a ngai ang a han tih chuan Ralina chuan, Chala hi a la dam chiang hleinem, lo awm rawh se a han tih chuan Chalthanga chuan hnial tum viau mah se a thiante tan chhan avang chuan lungsi lo tak chuan a lungawi ve thei ta a. Zam vela te ho kal chhuak ta pawh chu dim tur leh mitmei ven tur awm hek lo le. An kal chak par par hle mai a, Chalthanga kha silai pahnih leh talh tum kawl hnam fei leh thal te chu hnuchhiah vek a, a ral thuam te chu dampui ngaw huai te chuan an ngah zia an sawi duh lo mai mai pawh a, an puk a an ral thuam thu ruk zo zai te chu khaw thar din pawh ni se in zahnih nufa tan chuan an kawl kim thap thei ang. An ni ho hian an hmang ngai lo mai pawh a, thlamuanpui tham zet an kawl tih hi an sawi chhuak ngai lo reng a ni. An ralthuam kawl te chu Chalthang leh naupang hliam tuar chuan an han tuai vel thin a, tha an tiin ram chhuah te chu an chak phah hle a. An tawmna puk chu ni hmu lo tih takah chhun ni sat vanglai pawhin a vawt seng seng mai a, tlai lamah erawh chuan Thing zar kar atang te chuan ni chu an hmu ve zeuh zeuh thung a, ni a lo lan hi chuan duhthawh fe in an inhem vat vat thin a ni.